ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule tun tum kan video a chuan kol thei puam tui deuh mai a so dan ka lo ti lang do na a ol sam lut tuka a tui bok chia chuan hei ti heng te hi ka mang do na ei kol thei hi a puam ala chang deuh hlek ang kha ania hei tuna kan hmu hi an tam chi ania an tam chi chu kan nei vek anga an tam chi thir fian te khat le a chan ve ti borvel tur ang hi ka mang do na an tam chi hian ati tui lutuka mi zo te chuanin an tam chi hi kan ei ngai em lava ma se I hetiang anga thil rota te sanga kana ti hianin a in me top hei hi ti hianin grinder kan nei chuan grinder a khanin a her som theya chuan hei marcha rot na hianin ka rota chuan alo som deuh ta ti a khanin so thing tereuh te kha hei a kor ka khe a ka zil faya ka tela chuanin purun var hi malruk vel kha ka tel boka chuan hei marcha pui atai pakhat le a hring pakhat ka tel boka heng hi chip deuhin kan rot som le don ani chuan khang ho zung kha lo som ta mo ti a khanin dania hi hetiang zat vel engemaw zat hi ka tel le a dania hi tam deuh hlek ka tela chuanin pudina hi kan ei du zawng ani a kan nei chuan pudina pawh hi engemaw zat hi han tel ve leila pudina du ta chuan pudina tel hianin ati tui le zual ka ti a hian chip deuhin ka lo rot chip ta a khal lu tuk chuan tui tlem pawh ti khan a som that thei nan khanin kan tel zel theia tui lu tuk ani lo ka chuan tlemin kan tel thei ni chuanin hei kan hmarcha rot bera chu kan lo rot zo ta a kol thei kan lo kat tuang kan lo zai tuang ti hianin a hnun lam le a chhip lam hi ka zai thla a ka pai phuta a min hi chu a tui ka ti vak lawa hetiang a siama hianin hei ala chang tha a zai pawh a har deuh hleka a mu in alo dal ve deuh boka mahse eia chuan hetiang ang hi ala chang deuh tal hi a tui zawk ani hei tuna kan hmu ang hian hetiang hianin ei tok lik tur khanin ka zai te a ka chan te a kan chan sa ti kha hei ti hianin thleng kumai hianin ka lo da khola chi tlem le chi ui tlem ka tela a pahnia in bel khoma a al tok tur ang kha mo ka tiang kha kan du al tok kha kan telanga
chi ui tel hian ati tui lutuka red chili powder arong tinal tu turatan ka tel boka chuan chaat masala hi tam deuh hlek kan telanga chuan kan hmarcha rot kha kan ei ngam to ka thak kha kan tel don ani thir fian khat vel ka tela ti hian kan chaw polanga a ro deuh hlek awangin alo in chaw pawlh that nan tui tlem ka leia tikhan alo ei thei trep to a atop nan ati tui le zual tu turatan limbu tui kan sor don ani ama hi a thlum ve dewa wangin a thur mo deuh hlek a chu wang chuanin limbu kha tam deuh hlek kan sor anga ti thur thak deuh thak thei tur khamo khatiang khan tikhan kan kol thei puam so tui tak mai chu lo ei thei ta a tui takani a rim te chuan ruma khat mup thei rim tui lutuk khati zong khania tu mutalin in lo changkai pui le nge ka be se ka video te min lo like sakin min lo share sak ve chin don ya ka lo me